Farpui nula te zon Ziaktu.Laltena Khiangte BUNG-2 an omna mual dunga changin si pui chu an thlang deuh mai ani to tia chuan PASALŞHA do rema chuan thlibeng zong chu adu thu sam lo zong ani tlat maya thanglam hoya thli a thawt awang chuan an omna mual nak pe ka let thlale in si pui chu chho zonga po turin an han kal kwal le a si fai an hmu phak ma atang chuan si atanga thawm ron chuak chu an hreta maya PASALŞHA do rema hoi hera chang chuan thawm dim tura in hril hran ngai an omlo ngalrual thawm ni theya chuan angai chia lo na in tunge han ve hnai don le an ti sar sara bulyana chuan naupang hian han ve ro se ti pa a nui sang chunga loma an mel chu hundang chu dingat se anin thlur le na saviau ta ve ang thawm chhuana chi ni hek su le rilruwa phubalak tur inti nei thatak le mengnur deuh tak chung hian loma chu a pen chuak ta them thema amitina hmu na lama pianga chuan asilai ko mor po ina bi ve ngal chat zel boka a hmu phak tokin apa te po an ron tol ve ngal zat zel boka thlibeng zongin azir boka si duma in bual mek ngal chiang sum nga zet tur te po chuan lo omin aron chim mek ti po shelovin nuam an leng ve na samai loma chuan si hnaya thinglian deuh ber thlan vong kung tar to tak chu tran chhana man tumin apan hriau hriawa a thawm hria in ral khel thawm ron chhuah phut po ni se thal thangal zat thei turin asilai chuan sangal lam chu a hoiwa reng boka dim taka thlan vong kung in phen nan hmang chunga an din mar chal chal chuan chiang takin ngal chiang in bual dun chu chiang takin a hmu thei ta du thlan tur zawk po omlo khopa in rual ni mai hian a hria a ama hnai deuh zawk tu chu tin wang wangin a chingrang au o chuan chulai tlang le ruam zong zong chu a fan tarai rai mai le savan nei na hi asang ani chokang pakhat zawk hlawa han phit dok zawk chuan chaklama pan ta hlawa PASALŞHA do remate hmu theina lama kher chuan rondok chuak se chu dam kho chuak turin meithal pahnih ngotin a thelangai ngei tur ani a loma chuan a silai chu an so le ngal zota kable mai thei tura a in pe chuan apa te po abula ronding ve to in si buala sangal po chu ka no na ngai lo ti a chiang hle azak do atanga a ham hong hop khopa loma silai mulut chuan nyak phoi lovin atuk zal der maya loma sangal ka chu ngal lian tak ani lo boka thatho na nen ha po she changlo lekin u naw mel hai vela chuan an in zon thleng ve me ka PASALŞHA ro thap takin du to ka ashwal seilen an ni boka an kumphu lo hian an puitling khap maya ramlama thang chwa thenge tura kai shwai atuma wangin loma sakhi ka po ai sak to nge ani loma te lu ka sanga bulyana chuan sangal ko chung hai mol pa chuan naupang thingnoi fom rualek saka chuan a thau thale mai antile zawa ram hnuaya tongthlon alo tor dai to po she chuak thar le in loma chuan sangal thi le thau velte champolin farpui tlangwal te hi chu kan thlen china pianga hu hang na takin kan thang huam zel mai turani ti pa hian bulyan hmaya changa a om thla thleng chuan an ta thang mom koi ta zul maya bulyan chuan nui ke hui pa hian naupang om hleilu tu khi chu o ti vung pa hian a thil ti lai chu a chhun zom mola nulakak pui chuang chhuaka tlang itlir ve huna thil tak tak kala soipui don chenia anti zuya chumtam tak anin fiam to na thin thu ani boka angai te hian thuami malwar tak inkara imong hluilu tuk han tla zep khazong chang ela soibel chunep te ani loma chuan alo ti a in chung lama mi ten anron shephak palang ti lavin tong dim dewa chhun zomin an nui dun le hak thina hetianga bulyana a tong thin na chan chu thal masato zoka khan ni khat chu loma te thian dun sawa ve pa a thinglu kham putum le an khonula mel keu pol tak thuami thurwal pui po nei lem lawa thingphur tum chuan kot chuan thleng rual chia
thla tu te atang renga fiam thu du ti taka bulyana chuan oho lasinula emoka ti chu uthua mila ni rengin ti in nuisang hian an chai vela an riklut nu chuan thural pui tur po ka nei lem lo chutia pasalṭha pahni in min kalpui du te chuan lompa te po mena kan thlak vong mai talong nil om taka nui var chung hian thuami chuan ti a nui ho boka in chai fiam pa zelin an kal ho ta a thla tu te chun tur nei tha ti taka loma te thian dun hi tu na tang reng hian piana le mela an duai lo dun boka an pa te khwal tual thang khop pasalṭha chuan thang hat khopa khokhat nula mel tha nei miau hekle an tlang wal ma atang reng hian nula te kam tha hi an dong hnem ve renga thing twala mai tur chuan kalhlat ngai heklo fa tluro thazet mai an hmu chu nula hmu laya an tha that zia entir chak ni pa fomin karlova chhuami phur ni ngot tur chu an tlin der maya rual u zok ti taka chhuami chuan an ni thian dun chu a chai zak zok ma thina zing tira an inton phata chang khan chhuami ril ru hi an fiam vir fu laklo ve tlat bokatin ni an thian dun ti le rual u zok te ti voi tam an lo sha thin to angin loma chuan asai ro kher la in an thlang dewa bazar rual ron thom nak chu uthwami tan kan zuk per thlalo ka niang chu ti le kal chu arwal ta ngala bulyana chuan hei thinga la om tho boka ni danga i thiar tluk tur lo in kan tanangi o ati a fa thing mor lam ro thatak to chu phurtok lek hian an chua zunga chuami chuan nil om taka nui var chung hian i ha lutuka nge khoi kalo chhokang che ti a sheipui aron von ve chuan bula chuan ha la love a lengi man tuak wal ka chau mai ten le ti in alo pe phal lova nui har pa hian lengi chhai dan po la thiam lovin amani tuak to amo chutiang te an soi ngai lo ka chhor ha lutuk che anga inu in min hau pal rew wange an lo ti let ve le a chutia nel om taka sheipui wan dun chunga an in nor fiam ve lai chuan thuami puan chu a phel tatlat mai le bulapo mi pafa dik tak chu alo ni ve nge ye an chet lak dun lai vel hi loma chuan an thlang deuh hnim bukar atang chuan nui tut chungin alo thlir ve reng mai boka hemi zan hian wal upa tlang chhuak ka chu zolbuk twala an thian dunin an lo chang ran maya wal upa zolbuk loi tur chu lo kheu sang watin bulnya nan dula a thei ngei thu le loma na shat pui ngei thu chu an han shil sara wal upa in anti takle taklo engtin tinemo anzo kwal hnu chuan heng himi zinga tongthla kwal vak na chi ani lavania leichoi mai theite po ani baka nula te entleu ni pha te po a hlo ve theiania ti inan fui zuya chuta okiniam de uzok hian nui de usun chungin bula tunge ni reng anti zui sara chu zo na kher chuan anni pahni chu ti chen deuh tha in mel deuh sak pa hian ilo khwai khem palang ti le tlan chiat an rual zui ta a walu pa hian ati tur po hlen ve ngal zatin hemi tu ka tang hian bulyan la chuan thingnoi fum a ol pha ta mia mayani hei takhi ama rual pui thang puya naupang thingnoi fom rual tia a chai fo na chan chu ani lenglen ar khwan thlai lai chuan an sachan po an zawani to maya pasalṭha dorema zanria ei puar to popon lera ron chhuakin aron thlir pui ve boka chuti mek lai chuan lalmual lama tanga ron out thazelin naupang thingnoi fom ho tu deuh ber upashum thanga fapatlum ber satliana chuan kan in phute tel khat chau tal kan in phute aron ti tawau wawa satlian out chuan an benga ver kher mai amo shan love thingnoi in phut hi omzau thin ma se enge mori grum thil le tul bi ka omlo chuan thingnoi keubel tur a in phut hi a omngai zen lo renga loma chuan kutsil nan hun po kho ral lovin a thingnoi tel thum lai a chhop lo ka tang chuan tel ni chu zol buklam a panpui ngal ta voka an sachan buai nen anni ko chhuapui berdai dawa omta chuan mi ti thom riwa an lo sheve mai lo ni a
tlangwal ho po tu ma lengi run kaya chuak po omlovin zolbuk an lo la bel thuap mai chuni in loma chu manmo taka duk thale zar zarin pi chu veli pasal lai veta mer hnang le chak khai ilo la tura ram kal alo la ho lo ti walu pa tlang chhuak a hena tangin tlangwal hoin an lo sha to thule vo in lam kho danin azir lo ema wanga tu mai po in engi mo poi hai thleng mai tura an lo thon awanga ril runuam lovin zolbuk an la chwa san lo thu te pi chu veli po in khwala tlai chelo ma se lalbeng thlen mai atum deuh ni oma soyo thu te aron soita ka chuan pasal tha dore ma chuan khoinge lalsa tur kha keiman ka han pe ange ti le lal in pan chu arwal ngala loma te po chuan an hnu ma chin fel chu anu te kuta da in zanria chu an han bar ve ngal zok zoka in chen om chia an ni boka rei real lovin lal mual lama chuan an in zui chho ve ta ngala lal ina pasal tha dore man mong ahung fel man chia ti a chuan mel phel phang hian pi chu veli po aron pen lut ve me ka an ni man liamin azir boka pi chu veli mang an na thu ron thlen po chuan lal le upa te chu a thong meu lo hial zok lal suwa ka chuan pi chu veli thamwan tum taka tongkam nem thluama a thla zo chia chuan khaile kan boruak a heti ta ka chuan kan pasal thakuta kan inhat le zota awani mai om ve pasal tha dore ma mel ding ngar pa hian ati a upa khwala Farpui upamin le an ro rel na chia tha a amazing hlap tu ber chuan kan pasal tha ron te lu chan po alang tareng zunia chanchin kan shat ve ma havin abeng warin helai alo chuang kai ti la chiang rengin thla po itimuang thin na ro e ti a pasal tha thlek ha pa in lal thu chu alo tui ni ve thwa ya an hoiron tham lai chuan khonge zolbuk lama tlangwal hawin tuk in lama a chanchin lo shekhiat te an omda lo mole farpui tlangwal ten kan mang an na ata hi minti thlon havin ka ring love ti a thutmun tho san rual ngalin lal le upa ho chu ngai ngam takalo om tura thamwan chungle theitop a chwale nge don ti sha taka amit khur thuk lam dewa changa mit meng fim tak chuan thil sang sang a chhut kwal na sa hle ti sha takhian lal in chu a chwa san ta a zolbuk avathen chuan wal upa ma enga chuan lo bek bor ngal varin pulai ve ta tuk chwa na lam lo shefu kan om mai lawani mel ti in pasal tha dore malaka beise na sang tak nei ti sha takhian an hoi ha a tonga tha mai lo ta ka chuan anupui fanau te pon mernang ilo kan la ange ati ti bak rin zui dan an chat bik lo thu wal upa bok chuan an soile a pasal tharil ru chuan thil ni thei om sang sang an chuidon kwal nya la pulai ve ta hi silai fungkol ve lo tana fam chu sapel lamati ngai in an shelem lawa chulram fan pa tum ni se chuan anu puital chuan a hrenglei na ring boka chuti ani chuan mau hak mual emo ke chum muala emo bak chak khai handap na tur omina shelawa sapui kutnge ral kutnge ni ang mani ache swal ti chu ama mu phot lo chuan a chan na shat thei ani to lo heti la hian an kho pasal tha vungte apo zolbuk aron rap lut ve chia boka ti hian pasal tha dore ma chuan aril ru chu an kam keuta a kanchin tun va shat po ni su le ral an hnai nge la shat ni su pasal tha vungte a hi tlangwal som che tho in zui sela mau hak muala hnu ma wa chian se keinin ke chum mual lama hnu kan zuk bi ve thunganga rikrum thila tlangwal ho lo in ral ring ni se a tha ang anti a walu pa ma enga chuan pasal tha thu ang chuan tlangwal kal tur te chu an ruat fel zung zunga tlom ngaya kal du vek annina in walu paro rel ti khomwang tura chong lo che an om hau lo chuan anin kai shwaina mu malzia a pholang chiang hle pasal tha dore ma man mo taka inaron thlen le chuan loma te thian dun chuan in peisa thlapin an lo ngak reng to a ruat zinga chuan tel lo ma se apa po chuan nar kher tulin a shebik lawani chokang tong a thla lo tlat
silai fungero tlangwal le pasalṭha deuh chinin an ron thawh chhuah pui tho dawn awangin an ni Chhiartu chuan an keng ve lem lova an pa ten khaw chhak lam atanga an ral lak chem sei deuh reng rong a hmawr zum le khin deuh nalh tham hi man atang to khan chempui aya an lek thin ani renga chu buk chu tuna pawh hian an thawh chhuah pui ve dawn ani rol thar mong zang Chhiartun an zinga an tel ve boka meicher puasa pukhom tu an hmanga thla tu ten an zir bok nen narna oka chak chhuak an ombik lo an hnunga ron zui ve in sapui hmu an chak zia thu te ke pui mei han chok sak mok mai an chak zia te le ral an lo hnai ani chuan in tlan san mia lawa ti te an ti ti ve sap sap lo she phak tlangwal then khat chu an chim sung sung thei hiala an hma chi akal tlangwal chuan sapui te hi kam chet leuh nan man tur ani ngai lovania ti in a hu hanga ringot po zun fem thlau thot thot an om chin thu te soin an fui ve a tlangwal an ti ti lo she phak chin chuan chin chang hriat lo wanga a thuai bak ani lo tur zia an ril ruani thung ani ve boka an ni Chhiartun ngai to na hian thil thui tak a hmulem lo thingnoi fom ol thei bak aya sang hisap an nei lem lo tlat an hun ton mek hian engtin nge a ngong don la an shelok der si lo pasalṭha doreman ma shwain ke chumwal an zuk thlen chuan rokor narkin lama rothla hung thapui pui changkhat zet zet om thluah na lam chu chin han bi masak nan an han pana pasalṭha thil chui don dan pu adik ti churei lo te a pulai ve ta hnu hma ni ngei tur ropum hni lek sa na hnu hma an han hmu chuan anem nget thaviau mai tlangwal ho chu mei cher nen an han wa kwal sang sanga hnu hma dang engma an hmu zui mai theilo zan thila mei cher nen ringot chuan thila lo chiang mo ve bok nen thal khorum lai ani nen nia khan chui zui tur an van ta kher mai pasalṭha dore mangai to na chu a chol lo chiang khop mai robul hni lek chuta achang thatok lai chau lak ni bok si chu patling in ni lenga han put tham ani theilo kalpa avalu pa ma engan pi chu velin ka em le kho te po thom thatangai to lutuk ti in tuk ina khan ka ang tak bor bora ati tia asoite chu an chhut non le a an omna atanga mual thum vel dana rokor ron fin tu luite thala phei chuan tuipo kangzo mai chin chu pan turin an kal le ta a he korte kam vela hian sairi le thilte a omve awangin helai atanga hetiang cha khai lak na hnai vai ber tur ani tlat chu korte chu an han po pheya korwam aw deuh lai an han thlen chuan rotel thataka intung chu an hmutamaya pasalṭha dore ma chuan a hnu kan zui fu donin alange tu man film khurna lo lawila in mit khan mun tin mel kwal ro se mu mai kan nei hlawange lam aya hnaya in zui lawila ti le me cher lek san deuh pa a pen chwa an rual le a korte zo chowa thui po a pen ma chuan thil te hnang tur lo in kwal deuh ram la tel khom mu mal lo a han hmule ta a ngai thalo taka an che vel me cher enga a han bi kwal vel lai chuan sapui rim a cheta tlat mai le film khurna tur chin le in ral thuam te mang thei turin in pe reng ro utia han fui le in kor le lam le lama chuan an han in chen ta a loma te Chhiartun chuan apa chu zui ve in hlawna in hmun a chang lo chiang kher mai chu sa sang me sa thlak a chak ziangot chu loma ngai to na lwa tu ani a chan po thingnoi fom ol ve a chak em wangani reivak lawa chuan wal upa ma enga te chuan hnu hma an hmuta thisen farle sapui chet na hnu hma ani tatlat mai wal upa chu an kukra ya shethiam takin pasalṭha dore mapun an chhon ve ngal zat boka thisen far arei to dewa wanga khal to chu chui zuin korwam lama an ron tol thazela pasalṭha dore mate po chuan wal upa te omna lam ron pan ve ngalin kora chuan an ron tlathave boka korzui zonga thlifim ron thotha chuan sapui rim na tak mai chu a ron len tela chu sapui chu a om hla lo hle ti a hriat rual chuan a fapa chu an mel zoka loma
apa mai fang chhun taka pa shak mai anu mit meng lian thakel kol chhuna phim kak mai phurna akhat lo de sar an mu meu chuan pasal tha do rema pu akhisuk thei hial mai kapa chemne ni beyang umyang anti sar sar chuan tlangwal dang ho chuan makti wangin an ka deuh ho thei hiala atong zoi ve viawe moti lain atong chu tlangwal chau po ni lovin alo she ve ni cho kang chu an chak dewa chang chuan sapui rum ngul ngul ri aron chuak ve ta tlat kora chuan an han infin khom le ta a sakei okinyam taka room chur churawang chuan tlangwal zinga po thakhuru dar dar an omnual mai ma se eng anga hlau ma chon tur po ni se an bula pasal tha aya an kiang om tura du thlan tur zok an nei chuang lo chuti chung po in an thom sha chu ram palai lenga zana le ngal a han sha ta chuan angai nat om lo ve bokani an zinga rol thar pani ti ero in zam mel reng an chwa lo an ma koi chu film khur taka an han chuan chhuale chia chuan pasal tha do re ma hnunga loma te thian tun me cher sang taka an lek en phak ri ruai mautluk ni om vela tang chuan sapui mit chu aron de thiang tarwal mai le pasal tha silai chuan chu sapui chu akok wa maya muang changin ala tol hnai ta cheu mai si tlangwal chen khat pen zong asak ta chal mai anni thian dun chuan thlop ngal zat zelin chan hun rem deuh laia chuan an ding ta a sapui nen an inkar lungpui lian vak lo shula chuan pulai ve ta ruang ni ngei tur po chu alet bal boka chiang takin mu theilo ma se mishing pian phung le ruang am kim ani to lo ti chu a hriat thei sapui po asase ron chu pui tu te ngai theilovin a room ring sot kher maya meivial ngul chung hian korram ning le ve hoi tonin atei sek to a an omna kor hi azaw vak silawa han hwal la arem chang lo nen tamin omzia anei tlem kher mai pasal tha kal kyang ro ti nat kher che hi kan du love thum deuh chaka ron ti chu ringlo ma se chu ngo hnuai re rui maya chuan a fia tha kher mai dulian tong thiam velo tana chuan chona a angaya ni cho kang chu in thiar fihlim a in show saklama akal ta zoka korram hor dur tham chuan aron room ta chur maya ding hle lova ate kwal renga wang chuan pasal thatan po thal han thla mai a har khop mai chet swal pal thei ani rol nen in ring ro pasal tha in ron ti sap lai chuan han in rin le chuang tur po omlo khophian le lama me cherkeng chunga nget taka an chem hum nget sau loma te thian dun chu anin pe chiang khop mai chengrang aw o a khok roi lai chuan chu sapui meu po chu du lo pai ang thlor hian a chaklam adeng ve dot mai ma se a chet renga wangin pasal thangen mu meu pon a hnuka chat bik lo a ma zong aya rol ring le chi bai om jok nen aron ding chuak le ta a hnuk chat em lo ma se pasal thangen mu chuan poya khoina sa khop mai sapui meu po chu a op le deuh rupa thatop chua aron din le chuan a aurol chu rap thak tham takani tlom mai she taka ngau siam tak le zum vur mai ne na a ma ami te vauzam atum mek lai chuan pasal tha do re ma chuan loma mei cher chu ron banin kong akian tatlat mai han beiro le ati sap chuan valupa ma enga chu maktia meng bial kokin chong tumin aka ang manzuawa ma se loman lom thu soinan apa an nui saka mu zui ngal ta ka chuan engma soilovin a chip le ta zoka rol thar te in aron nai chil tur chu alo ngai theilo na samaya a hlau om thei ang bera ang sen hwa min a rol de chuan chulai kor ram chu alwa hne na ngiang mai mit meng film taka melding ngar chunga panhnai zelin an inkara hlam ni po atlato lawang ti a chuan chu sapui chuan ngam lawa tong ti a hriange a hliamin a ur thlosim zok ron zuan po tum lovin ain her ta zok tlat maya pen khat a pen man ti a chuan loma chu sakei lama chuan dok zokin a thatopa a cheman vai thlak chuan chemshiam takin sapui luru a fu rino chok po a hriat thei ngal sapui meu po chu opngal ropin rol chhuale tur a om to lo
lawma chuan rang takin an chhip thlak leh ngal zota asa non hma pawh hian a chat thlafel man tawh nge yang a ron chele ei lo tlat meichher enga an han en chuan keipui thisen le thluak themvel chu alo per nuai maya chutiang taka a fapa kut thlak ana chu pasalṭha dore ma meu pawh chuan makati kher mai wal upa le midang hnen atanga fakna arik nak lai chuan bula chuan ron kheu zawin nuisuk pa chuan amit an chin aka lawma thinlunga thu asoi tam ber hial ome midang om ve ningat lo se chu zolbuk thingnoi fom chungchang an rik pui le hlut ta ve ang pasalṭha dore ma chuan bulate thian dun hi han zual ko sela muang lovin pasalṭha vungate lam tur po intlan don nia an ti a wal upa ron in rol vatin e khai tlangwal dangan tamalom anni chu lo ha dam ro se an ti a lawma chuan pama eng kan ha reng hleinem kan tlan chakania ti a kala han tum lai chuan tlangwal pani chuan kan han kalange ti le kal an rual ta a lawma te thian dun mela nuam ti lo na lo lang chu hrethiamin walupa chuan fakpa hian a fui vele luama pulai ve ta ruang chu an han boi soma alu le adar veilam aloi po anei to lo kholama mi te lo thlen hma a hlang te lo pe man nge tumin an chengal sang sanga bung ni na atop ta e